chu mi ko lai chu rit ati em awangin nu pakhat chuan leia angat leiloka security guard chuan lo hmuin helaiah hian chu mi sor phal ani emoi ti emni lu group ko tani hi kalson nga ro ti in alo hau ngal bor mai a chu mi te chu alo pet buak sak sham boka mila pakhat hian lo hmuin chu nu chu alo kai thovata iche dan chu itima ma ni ngai dam dil ro inu ruala ni hi ti in security guard chu alo hawa teulo mai tuma ka hlaulo ka unau pa hi helai muna director ani ve tlat chu pa in alo ti ta ka chuan Mr. Lu henganu pui hwal ka ni hi o yoi lo chuan fin feila ka ban tir khopang che min lo zui te ti in nula chu kal ngal mai atuma chu ta meu chuan ka ti palani min ngai dam ro u alo ti ve ta shama anin biak na chu Mr. Lu henga chuan alo shefu thlat mai chu nu chuan do ta soya wangin anwe za dewa HRD director le security guard te chu chui chiang turin a secretary chu a shil zui chu nula chu shenruani ni in lu group pa chuan interview nei turin akal do na lo ni a tunge Mr. Lu henga chu a shelo shim shima elevator a an chuan ho po in mel tha ti in ngenga ti hle chulai hmuna chuan a bialpa minyanga chu interview tur chuan a local ve tho alo ni a peiche pakhat ten hian an lo in kai pheina samai anin hmu chuan in thiam lo a hnekin minyanga chuan lenga tan ma ka ti lo che tuna phe chuan ka graduate to boka ka mamo to lo che ni in chenang milo ti buai ngai to suang che alo ti khum boi mai sherwani chuan alo beng her suka isak lo khop mai min chen ngam tur ini emni alo ti venga nangni ang ministry lo lutuk hi lom buai na chu jak thei lo zok lutuk mai jawmi yari chuan alo ti ve khangla nga nangpo chu idu ve emni tia shinwanin alo tin ta ka chuan a hlau le dewa in pe om tok te hi omania tia akal san ta ka chuan chapo lutuk mai ti in a au zui ve ngam sham shinwani la chuan middle finger chu alo hmu le sak bok in la huai ve viau ma se shenruani chu ariru alo na hle a arin le amangai em hun rei tak angai zong lo ni to chuan alo bum reng thin chuan ni si a lu henga chuan a chaplai chu lo hmu in romol alo pe a jawi pa chu lu gu pa chuan vice president alo ni mek ni om takani interview tur chu avadil chhuaka shenruani chu tlintir lo tur chuan avashil bok kapa hne na promoter che in kalo shil don nia ati awangin chunu chuan alo hnial ngam si lo maselu henga chuan a personal assistant tan alo lalut fel diam to ti reng an shelo experience po ka nei si lova kalak lak lo viawang a ti in shinrai chu alo in thlashung hle a kanu pui hwal angin ilo in soi to box si a takin mi chapo te hi kangai na lova nang chui tlingi lu hengan alo ti ta ka chuan shinruani lai lutuk kalson tum chu in palpalin ama ding lu henga chu awabo phe tarwak mai chhuata chuan an tluta a chulai tak chu jawi lo lu tum chuan alo la hmuzui nang nu kha mi sang ilo chhai kwal vel thin ni mo izak theilo hle mai alo tilut ngal buan engwangin nge kongka po kiklo failo lu vengota lu hengana ti chuan unau pa henu bum thlu khian omsu mihausa chhai kwal thina ni hi ti in jawi chuan alo kok vu a chibai thianu nichin khan lom thu ka shil man lo cha ka hnom nok min lak saka wangin kalom lu tukania o shenrani chuan alo ti venga ta engpo ni se jawi nawa thokle to phot mai ro ipa chu shareholder ni ma se nang ero klakini kha sherengla heta ilo lu phal sak ini to lowang mo chwa idu ni lo chuan va pheiro lu hengan alo la ti zui tumba chung chuan a chhuak zui ta a minyanga bula chuan awa sui zei ma se lu henganu chu nukhir tak mai ani awangin shenruani chuan chhai thlu thei po ni se amonu tan chuan apom an ring lo bur
Lu henga chu shenrua ni chuan thingpui alo pe a ala ti buak khum zui a kot chu a hu ta ka chuan adang lei sak turin chua atuma nu pakhat bi pitnyama wanga alo buai mek nge nan vein hu engi an ti in ava buai pui ngala andam doi kin lai te chu ai thir nu chuan chunu po chu alo zia om ve te dewa fil alo ti hle dora chuan min yang le jawi te khan kot an lo lei ve meka shenruanin kot alo lei ven mu chuan eng ang po in sarbai tum veu ma la thingtlang nula satlia ve mai ini kha lu chung komong nu chu ini theingal chuang lawang an lo ti khum le ngal ringot to chu eng thom nge ni indorai hian uin khoim ni shenruai na lo ti khum du le ka dor ngak tu nu po chuan nui pa in noi khat le singrat man o alo ti ve maya awa to ve shenruani na ti chuan kalo le sak don chem ni an lo ti le a lu henga khan blind date ane jing lu tuk chu ningin shenruai chu anupui hwal anga ummai tur chuan alo som dian to alo ni a secretary hlo mai ba ka thlatin noi khat a petel za don bokani midang du an nei hunai ro an contract chu an ti top thei thungang kanupui hwal hian boina alo to kem ni lu hinga na lo ti chuan javi chuan mak alo ti hli a Binkart la chu shenruani chu alo la pe zui boka in thiar film sandai mai chu fin thlak zokin an shia mase lu henga chuan ngai dam dil turin alo phutlat si an dil tangi nge an lo mu sit man ve to te reng nen aza thlak ve du khopang le jawi thin rim chuan nului chu vateksin til thlendan engkim chu avashil ngal veka ani chu shenruani enkul nu kha alo ni reng mai kamong nu hwal puturin kalau kalani hi ti in lu henga te lo lu chu office a chuan alo chang runa ani hi kanupui hwal chuani hi ti in shenruani chu a hmel sha tira an lo in shesa to ti reng a shelo ningsa group fanu I hmudu lo kha chu poika ti chia lova ma se midang ka ngai twa sakle mayang che henu hi chu ani theilawang alo ti tatlap mai kanu midang ka du lo ipom lo chuan nupui nei lovin kaleng tar chakang lu henga chuan alo ti vele ta adira in hwal in chen le mai tur an ni thawa wangin shenruani chuan in rol boy velo mai chu adu a ani chuan inei du tak tak ti na em ni anu chuan alo ti lia o du e ti na lo chang ani chuan a thatna sa chu inin nei ngei ngei tur ani voina nge hian inin nei certificate po in la chuak nga lang nuli chuan alo ti ta dai mai an hoi hai letling zok ti ngai na om to heklo I hlo ka san mayang che lu heka chuan ati ta ringota in nei tur meu te chuan chu tianga ni mai ro se ti ringot te chu a chi nang sendruani chuan alo ti ve thung chu ti lai hin anu chuan alo khola in zainan cheng noi ni vel an mamu thu alo shil ve chia chu tiang alo ni ta ka chuan shenruani chuan in nei mai chu apom ta a noi ni min puk te ro o engtika nge kanin chenang ti in alo zo tangi nge a thei ve le ni mai ti in lu henga chuan alo chang an han in register felta chu nului chuan an karte chu alo lak sak zung zunga a him ber zok ni in alang a pi le pu te mu tir hlan a ngak lel to hle bok ni danga chuan kanu min ti to don ya ti in shenruani chu a fiam zo nge nge a nu fel tak ni in alang nan sheng hospital lama nutungi chu papakhat chuan sotyang rolban lo mai mai to turte chu thitir mai mai ula noi som pariat ka pe ang cheu nang le ifanu chu harsalo takin inom theyang ti in shenruani chu nupuyetan alo dila ifa swal ve a nuna chungchang thuwa chutiangin engtin ngei chongngam kan ba chu kan pe em em ang che nutungin alo ti ve dek deka alo beng thu nok mai shenruani lo thlengin anu chu alo ngai ven vata chupa kapa chuan a pe sak kalson an tum chuan chupa chuan theile theilo hian alo dang betlata ma se lu henga khan a ru ka lo zui ve in chupa chu a secretary a khoi zui tir ta shepa
Shenruan ni chuan anu bula chuan lu henga chu an company a an boss ani thu shilin poisa alo puk tirawang te chuan nutumi po chuan lu henga hne na chuan lom thu alo shil luama ani nei thu ero sheni chuan a zia plat thung chu chuan lu henga chu atilom vak lawa in chen le tur tho kan ni sia miri thei chung kwa kan ni bok nen mi ten min hu sit pha ka du lawani Shenruanin alo ti po in a ho tau sandai masianu in inupui ranruani kha ina chu ei turin lo shwai hoang che hi rung po kan bol vet to nia alo ti le sia wang chuan damdoi ina chuan a let le a Shenruani chu a va som thale lu chung ko pi ber le pu ber te chu an lo ladama Shenruani chu nan ching khwa ani ti te an sha ta ka chuan an ina lo leng ve mek meng chung ko fanu mengi chuan alo thi thle a alo pusit hle bok anno pan laia anin kom dan chung chang lu henga ne na anin nge chin zia te chu alo soi khum chia ma lu henga chuan thil chu lo tak a soi ni ti in alo khak lak pi ber po in Shenruani chu mel tha ti in alo ngai na ngal le a pu ber chuan engtia ringi inin sha to ti in alo zo thung ni hi thum vel ti in lu henga chuan alo chang maya ni hi thum nuwa in ne na ba sai kan du ti na ni kha kanin shat na chu a rei to mai ke ma hian ka star china ti in Shenruani chuan alo sui khal zung zunga mengi la chuan sheni chu engemaw hleka chuan alo khak man zela pu ber la chuan alo chanin monu tan chuan adu viau ni in alang Shenruani ne na anin ne na po chu apom lo thu a soi zui hmel mai chu wanga mengi po chu leng tura lo som tel ve lo ni chung ko hausa le in chan chatak an lo ni chin buk nen naktu ka mengi hi company ya e secretary turin alo thokang dole sheni chu nadang ipe mai don nia alo ti muka mase Shenruani po alo zambi khaulo NTU Finance Department chuangat kumli azona National Award dong thei ramdang chong sang sang chinga lai thiam ani thu te chu asoi zui ve tangata rin ai de in thim tang nula chu alo bon zek mai lu henga po chuan alo chuan mel hle mengi ti ngai na shelo chuan min husit min ti zain tu mani kha alo ti kwal ta vel mai maya chuan tur em alo nei ve si lo graduate satlia rampo na changa lo chuak ani ve mai bokatin ni ti tur ka neya ti in a ho zui ngal nal nal bok pu ber po in Shenruani han lo alana secretary ni tir tur meu chuan a ring zo le loi si lova ani po chu a za zela a kham zui ve ta ringot bok zana chuan rek ve ngal mai tur min lui chuan a fa te chu a som tla si a nupa ta chu room khata an bia dun tir bok si bu so kania ti in lu henga che tut po chuan Shenruani chu sofa azok chuan muturin alo shil shama chuta nului chuan mutuinan ti in thingpui alo in tir ngal damdoi alo til rulek chu lo ni in tupani vat adu to reivak lova chuan an omdan po chu lo dang lamta a an thil in wang kha ani an ring kongka la chu pon lama an local nan tlat box si anin control hlei theilo lu henga po a in bual top to Shenruani la chuan alo la lu chil ta deuh deuh nului du dan ang chuan thil chu a thleng zui ta a zinga chuan sheni chu har masa in arak ta vak vaka lu henga chu a beng shep ringot ani la lo lung oi bik lo nangma wang ani so kha o phur na ilak nge nga yang alo tilet ve thung bulchan ma satu zo kha ani ve nge bok si tuna chang chuan keima chawin in chen ka soi thei to ang lu hengan ati phoin apom lo thei ta lo arukin lu henga chu anui su le ngala apa kan pa in sheni chuan anu tan chuan chote aken sak china apa ero chu ala har chuak hlei thei lo a ho tur chu miswal pa te buk khan an lo mana an shwai bo ta dai mai chuti lai in jawi khan lu henga hne na chuan ngai dam alo dil ve meka min yanga chuan lo kholin lu hengan loudspeaker da turin alo ti si iwala harve ente
Sen ruani kha miswal havin an man lai ka hmu nia a thiang hlim na po a hlo nge nge yang tiin alo nui vel hwa hwa a anin ngai zon chung zong khan sen ruani chu alo la thiang hlim ring alo ni lu henga chuan sen ruai chu azong zui ta nga la kutlak pa in sen ruani chu an phuar hlom ta reng mai tong kam bol hlo tak tak te chuan an fiam kwal vel boka ma se lu henga te kha an lo thleng phei har lo hlau thil poi eng ma a thleng man lo sen ruani chu lu henga nu pui alo ni reng te an sha chuan an hlavin ngai dam an lo dil ta chung mai ma se an swal man hu turin police an man tir zui ta thowa jawile minyanga te po an lo in hauna sa apa in ngai dam dil tura ati tla tawangin awa hmu alo ni a apoi zota sen ruani chuan har sat na tok se poi an ti lo te lul nen mengila chu zak takin lu chung ko ina chengin atlan hodai ti te chu an lo shevele zela sen ruani ringot mai chuan an ril ru chuan lua khat to lu henga nu pui alo ni ta ringot mai te chu aruk tak chuan an thik le a in chen tir dan tu ringot chu an lo zong ve sek a thil ton rap thlak taka wang chuan sen huai po chu amu hil thangam lova a khwate a sik hlua mai lu henga chuan ro takin a in kola damdoi la chu alo e shi em le nga la lu henga ti ngai na shelo chuan damdoi chu thial som to pin a fa lui mia a topa chuan jawi chuan mingi chu in hmu puya chuan a som tangi nge a ro pui an rel don nge ralan phiar don kan she thua yang chu company ya chuan mingi po alo thok tange ya sheni ne na chuan lu henga chu kalsan ma jok mai tur te chuan alo shil vel karina in isak thailo dai mai shenin alo ti mia mai si lu henga chuan in lama chol hadam ri turin sheni chu adua alo fiam kwal pa vel bok nulu I alo lu tak thu ta wangin sheni sak chu dokan noya chuan a birungal ma se alo mukur mai anui asaru hle karle hi ipu pian chamani dona official takin inin nei to thui hi wan chwa tha in kan sia a in chen le mai turin kan du to lo chewania ti in alo shil business party pakhata chuan lu henga le sheni te chu an kal dona jawile mingi te khan ro man na lo siam lok diamin sheni in tura chuan damdoi an pol saka ani la chuan lo ring helin alo in der vela bathroom ma te chuan awak der vak mai chuta jawi lo kalin room pakhata ashwaya kal na natum ma se sheni chuan lo det lok mia in ama jok chu akal san ta zoka an mi biak lok gu chu local tange ya sheni chuan minyanga chu kholin kangai deu chia room number 605 a milo muro ti in a shil an hosan tanal nala anin karpo chu acha sot le minyanga chuan jawi chu ava phok ta a abeng her sok mai ingai angkha ka nilovania ka du wang po ni lo ti in alo in soi thiam na samai sheni chu ava chwa chha ngal kamutti ringo cheni kha inge thlenga alo ti chuan irwa man na vekani kha shilo der su ti in jawi chuan tuina lo the chot shenin alo beng let ve thoi boka a beng non le pop mai jawi pa po chu alo kala thilom zia alo zo chiang a enga ma chuan a fanu chu a chan hli a bana thelut ngal turin sheni chu a shil isyamo ti in jawi chu alo in ti thei hle sheni la chuan inga tan vak chuan alo ngai si lo ban ini ka ti chu hongal ro Mr. Javan ati le ta ka chuan thom sia in lu henga te po an local ve ta a anu pui thlawang chu alo hau ve ngal chat mai thilom dan te soifel tur chuan lu henga office a chuan an pali chuan anin sui lut ta diala jawi hi ban angai don ni lu henga na ti chuan henu wang hian mo ipa po adam lain kalau puina sa to sin Mr. Jawa chuan alo ti bui buya idu te chuan nadang po izon sakle thei thawalom ani hi kanu pui ania kan laka achet dan kha ngai dam mai the ni lo ti in lu henga chuan thu top asiam ta a
damdo in lama minianga chuan sheni pa dam lo chawa kan ve a sheni chu alom lo hle ngai dam te lo dilin engkim chu chawi wang ani thu te asuya amo pu fai le vek to minianga ni la dik tak chu a hre chiang to hle voi khat ma local to su tin sheni chuan hau zui shepa lu henga te an lo thlen ta ka chuan engma sui sui ngam to bik lo chuan a ho san ta ni lu henga chu anu le pa te bula chuan a shwaya minyanga chu a bialpa ani to lo thu te shilin lo be tha to ngai lo tur te chuan a cha minyanga la chuan lo tlo ve sekin sheni chu a bial nu ngei ani thu te shilin an thalak te huwa lu henga ne na chuan apa enkol adwa wanga a in shal thu te a lo shil anu thinrim chuan sheni local chu beng shepa engwanga sumawanga in shalngot mai nge ani te asot in soifia an tumpo chuan alo ngai thla thadu lo kanu kanin nei to lom ati phei chuan a thina rim zwala hetiang mai tur hian kan en kol sei lia lo che kalbo ngal ro ti in alo shok twar mai apa la in alo dam lo pha le bo ri runa takin sheni chwa chapa lu hianga chuan alo nem chutiang thil lo shil tu chu minyang ani ti an sheta a an ina chuan an bakal chil taruk mai anu le pa te nin an lo oma sheni chuan awa chwa chal ngal thudik takalom ka shil alo ti vel ham hama shenin tuin a the khum apa po chuan awa pa chu alo chan thangam bik vak lova anu ero chuan ifa pa thlawang poi hau ngam lovamo ka fa pa hian engthil thalo ma ti lo ti in alo chan tlata ani chuan shwai sondai minyanga chuan ka thiam lo ani ka ti to lowang tia ngai dam alo dil ta ka chuan kan chung kwa hi milo ti bai to ngai suang che ani lo chuan i she khopang ti in sheni po chuan avau zui ta a engtin ma chuan an ti som ta lo sheni po apa tlo chuan vakal li a anu chuan i pasal hi then nga lang che ti in alo nor le ma se sheni chuan mingya na ne na anin chen na chan te le lu henga ne na anin ton chau dan zong zong te chu anu ne na chuan a soi ta veka idu tak tak ani chuan inu nen hian kan pom pui thei rengang che ti in apa po chuan alo shil ve ta buka nu lui po alo lang ve buk nen anin be chale to khop mai min yang min ngai dam ro ti in jawi po chuan avati buai le chena sheni le lu henga te chu in mangai wanga in nei tur an ni lo thu te a soi buka kapa in ma langa nakina ne na chu kan na chang khopang ti in alo thlem kwal le vel minyanga po chuan alo ngai dam ve le maya a chan po sum le pai adu wang chawani meeting an nei na chuan Mr. Jawa chuan ban ka du ani a chan chu mimal thilawanga company in atwar ve zel hi tha ka tilo inupui secretary wangin mi pahni i ban rumut maya hei hian paina na sa sok a thlen thei ani kan kaldan phung hi ka du to lovani alo ti ta chat mai ke po ka bang don an lo ti ve sap sap loma a tha e ban du zong zong chu bang vek ro thil swal ti te chu kan ban ngal zelang she chung changa chuan nakina lawyer te kan kowanga kan lein be thale don nia ti in lu henga chuan thu top alo siam tak mak mai si a meeting po chu an ti top zui ka bang ve mai don em ni kan lein chen chuang lova ni tin ina kan in mu thei reng thova lom shenina ti chuan ka ngai lu tu kang che tak takin engpo ni se ra man na kania lo ngak phot tiang ti in lu henga chuan alo chang pona chuan min anga le jawi ti chuan chanchin ngai changin an pa chuan lo ngak meka an bitlang thei bok si lo chuta sheni chu thlamuan mel deuh hian alo chuak zan zan bok si thil thalo thleng om ang po chuan alang ta si lova an ban to che ni lom ni a hre omem thona tur awang don sia ngai dam min dila fugu pa hian kan tho tir thei mai thei che sin ti in an lo musit ngal hle nami pani hi momo ke lovin in local ani mo mental hospital a vain enter te u alo ti khumvel mai apa chuan jawi chu lo kholin engkim nangma wangin a buai zo vek to ni hi va ho ngal ro alo la ti zui
sui tur an van ta hle a min yang a phei chuan a ho san wang mengi le javi te po chu lo in hu ve le in anin hau ma sa te te a thil thlenga chuan anin mo pu ton javi chuan apa chu pui turin atura anin biak na zong record te chu ane vek thu soin thon chua adu lo chuan adu anga om mai tur te chuan a shil bok chet an lak theina hun le tur chu po ber pian cham ani awangin chitami tan chuan anin ba sai le ta a min yang a pui na po an ma mo don ani a thian te bula chuan mengi chuan lu henga ne na in zom na nei ang chuan alo in soi ve char zela pu ber pian cham lum na a hak tur te lein shani po chu chulai hmuna chuan alo kal ve ta si anin haw le ngal ringot to sum du wanga lu henga chu lo zar buai anga te chuan an lo pu boka nulu in alo shewe si angai thei vak lo kamo no ni hi engtin nge khatiang khan ilo mu sit ngam zo ka ti in mingi chu alo beng shepa zaktakin an kal son ta ni damdoi in lama shani pi chuan anu le pa te chu poisa alo dil ve me ka nuai ni min pek ma chu ka hodon lo alo ti mya mai poisa kan ni rem chang lo kan dam lo reng bok sia an ti po in ingatan ma chuan alo ngai du lova ama a chini school kaltir na tur poisa pu kan vatum po in api te hian cheng khatma anlo pedu lovani shani po chu nului nen chuan an lo phei ve a thil om dan ti an han sha ta ka le an ni ho chuan shani te chung kwa chu an tham lo hle ni ti a sha chuan nului chuan engzat moin du kalo pe ang cheu alo ti ta to pa nuai thumani mai an lo ti vat avatlem ve ati chuan ani le million khatani mai an lo ti vela he kar thi pedu lo ta chewela engtin ngein ti ang ati chuan kan tunu hi in nei the ngai lawang kan kholel fa pa kan nei ti rang an lo ti me a ole kha la ro ma se in thil soi zong te kha kan lo record veka police ne na kan thon don mi vo beta poisa in diluya wangin thiam lo in chang ani ngal mai nulu inati ta ka chuan an hlau le ta si a kat po chu peletin an ho ngal nal pu ber pian cham lom na chuan shini chu lu henga rwalina kalve a bathroom a kal chu lu henga pate chuan kongka alo kal khum tir ta thut mai ma se abakil mang chuan hong thiam tho jawi kal yam tur chu a mu man si a ama chuan ya ring deu an pate chuan lu henga tan chuan shini chu adu pui lo thu le a phu lo thu te a soi chuak mi a ka phu lo ti chu ka sia ma se thei to pa pui zel hi katumani ti in shani chuan a chang thung pu ber po chuan shani thlawang chu lo hau ve ta buka kal khom te chuan thil lu tak te chuan lo pe khoma shani thil pek tur po chu an lo thlak ruk saka wangin chhereu pe tura chuan an ngaya ma se pu ngai na song tak mai lem ziak chu alo pe ta thau si javi le mingi te chu an bang bo le shani chuan ala beng shem sui ma se javi chuan ni kho shila walo siamin minyanga chu room danga da turina shil apu te ho chu shenin mi padang atom pui ti in an shil tir boka ma se shani chu alo ding reng si javi zok chu room ma chuan alo om kur to be pakhat hian swala lo tum meka arak vak le ngal shani khan an thil ti ruk tum te chu alo sharu fu hlo maya ma alo lata alo ni mingi pu po chuan lu henga chu mingi ne na in nei tir phet chu alo tum ve char boka ani in alo du si lo azakin athina rim hle lu henga te holam chu an kar an thunun thei talawa motor dang nen in su in an hliam na hle shani chu lo har hlolin ni thum lai ni khoshelo chuan alo om to lu henga phei chu oxygen pack alo nga ya shani la in naw apai box si melma in an palvel bok nen company lam en kol alangai zui soft man hi an ni thlot lo patela chu lu henga adam lo ta ka chuan CEO do ka na chuan alo thu ve maka ma se shani chuan pu ber le kha lo kengin keima hi CEO in charge chu ka ni e alo ti tamai pate chu athena rim khop maya
alak tak lo ve em boka apa po chuan a ring zo lo ani hmel damdawi in lama lu chu hreninu le pa ti chuan an lo enkul ve mek thunga a kut a lo chedit tet an hmu chuan an lawm hle United Chamber of Commerce in charity dinner party an neina chuan hreni chu lu group ai ho chuan ava tel ve a jawi te chuan lo hmu in tu man an lo ben a chinge min lo zuila ke ni in shat kan nga lom an va ti khera kamil cher deuh hi sakor a in a lian zoka ma se a tangkai lo zo ti in a lo chang let ve sak a thil in la ya chuan mengi chuan damdoi a lo pol lok tir diam to a hreni chu a awm dan a dik ta lo tlan chhiat a tuma lu henga chuan a lo khawl hlo min pui ro ti cheina soi hmana mengi chuan a lo pot phei room kawngkhar chu hongin a mipa roi te chu an lo awm to a hreni chuan ama zawk chu a in rin lo laiin a nam lut thuta kawngka chu a kal khum ngal a rak na samai pawna chuan hreni pawh chu a tlu ve ngal topa min yangan a lo hmu ve thung chulai hmunah chuan wheelchair nen lu henga pawh chu an lo nor lut da a kanupui ka lo zong dawn a lo ti lut cher cher mai ama saberatan waiter chu an dop ta a mengin min ti tir ani ti in a lo in puang ta vek mai si min yang alaka chuan hreni pawh chem te nen a lo tang ve sham shama thil thalo a thlen ma in lu henga chuan a lo chan chuak man hreni hlau thawng lu tuk pawh chuan a lo tra khum top chutia thatlam an pan lai mek chuan pu ber chu a thita thut maya midangin an tuar em lai hin pate chuan ro in sem vat vat a lo du thunga chupa chu an falak a lo ni kapuru ma khan camera arukin kada ve kalom enge thil thlen dan chu han enila kan shema yang chu shenin a lo ti ta ka chuan a hlau ta dewa kapa kha adam doi e lai ke tir mai mai ani abak chu eng thil ma ka tilo a lo ti ngal vat pi ber po chuan alpha pa in apa chu a thada ni ti cha hrethiam ngala ariru ana zwal hle police kuta chuan hlan an tum ta a pate ai ro chu a lo nui vak vak company core secret kha meng group ni na ka shal dai to rei in hlotling chuang lawang in tla che thwai don ti in a au chuak ta rong rong mai mengi le apu te po an lo leng lut ve ngala an du ber chu mengi le lu henga te in nei tir bok chu ala ni reng ma se lu henga chuan nupui ka nei to a ka chen don lo alo ti tlat mai sheni ero chu lo in thlashung ve deuh to a ama wanga an company hialin tlak chhiat lam an pan thei awang chuan in chen mai po chu poyati lo thu a soi chuak ve ta hial mai Uber fuina po chu kalpui mek ni in chuti lai kara in chen to mai ula tia mengi le aputen an lo kar chen chu an ning hle a ka ngai to chianga in chen hi ka du le ta lo ka pasal phe chuan a du lo shim shim ani ka pasal hi chu a taima in a finga a ngai to om lo nangma ni zo khi in la buai don mengin min shai re wanga ka buai na to kha kala kalpui thui lo mai mai zo ka ni kha waiter po a in puang vek to a kha dam doi kha meng chung ko siam chua ani lom ni rampo na a siam na mandra po in thon chin kha dan kal ani ti in sha ang chumo lo ti tak faka chuan pu ber po chu a hlau thong ta tlat mai an wal phau thei tlat eng tin ma an ti sui ngam to lo minyanga po an soi sana salutuka ake abai sui sui to jawila hian a sui kwa ring pe ya ala hlau em zui athin a che em bok si sheni bazar vel mai mai po chu kalpel theilovin nangma wangin hetyang khian ka omani tile nam thlu ka rwal vane thlak takin naute chu sheni chuan a chiat lo hlawa thlakim lovin apiang thung jawi po chuan ama ti du da tu minyanga chu ngai theilovin chemte chuan alo vita damdoi in lama kalpuin athi zui ta ni ome ma se jawi ero chu mutur om lovin abirum hal dei boxi rin ang nge hin damdoi in lama chuan jawi chu mak so in alo kala ma se nurse chuan lu tir alo phal lo hlau ho tamai lo chuan nurse anga in thlak dang lamin sheni ruma chuan damdoi petur ang tak chuan alu thei ta hlawa
Shani mulai te chu rigrapin engtia thi ngei du ti in du te thlantir vela I du dan danin ani mai ma se helai tang hi chuan himdam tak chuan I chua thei in ring su chi ai me alo chuan shani chuan alo tipmia bilian khat min pela rampo na ka tlan bowang engtin ma ka tilwang che ti in jawi chuan avo le a chimti a intinin damdawi in atang chuan a hruai chhuaka in hlui to taka chuan a phuar bet poisa ka ni velo lu henga vakhol mai ro shingin ati taka chuan a khol zui ta a ma se arukin an lo in ring fel diam to chok jawi chu manin jela chuan an thon liam zui ta a mingi po lian lian an lo in kwal fel diam to thiam takin shani le nului te chuan mingi le apu te chu dotin an thlem lung oya thodun puya tan chuan somin khor cigarette po chu an dil le thei hlau an pu tu chuan an man tir ve ngal ta mak mai a chan po khatia an accident na chan kha an car kha an lo khui ching pen alo ni chu mai ba ka an sum do na kalpui dan chu adik lo bok hunaliama buaina te a refel nuwa chuan shani le lu henga te po chu pangai takin anin nei thale a naute tinien lim takin an cheng ho ta ni ole khati song kha thunchum drama chu alo ni le ta a drama hmunom tak nen kan lo let le va don ya